inkhawm chu thil thlakhlelh hleih theih a ruat lo va. Mihring te anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thih khawp hial a thuzawmin a lo awm ta a, kraws a thihna ngei chu. Chumi avang chuan Isua hmingin mitin, vana mite leh mite, leihnuai mite nen an chhingchhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathian a ni chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawngah hming chungnung ber a pe ta a, Lalpan kan zatan thu malsawm rawh se. Amen. Christmas hmangtu zawng zawng te, mahni in atanga lo thlir tu te Christmas chibai chawlhmun kohhran hmingin kan buk thar leh cheu a. Hei Covid 19 hripui mak takin khawvel ram pumpui a tuam a ni tih kan hria a. Harsatna chi hrang hrang karah ei theih tawp chhuahin Christmas chu ih mahni awmna hmunah kan hmang dawn a ni a. Hei Christmas kan tih hi Krista ruai tihna a ni e an ti a. December ni 25 hi tun hma chuan Rom ho ten ni Pathian, felna Pathian, God of Righteousness an tih, dikna felna Pathian an an biakna ni an ni serh pawimawh tak a ni a. Mahse kan Lal Isua lo pian khan Hun engemaw ti chen a pian ni lawm lovin Kristian te pawh kha an awm a. Amaherawhchu chu Kohhran ho ten AD 336 atang khan Krismas hman zai an rel a. An hman ni tak pawh hi Rom ho ni Pathian biakna ni December ni 25 hi Rom-ah chuan AD 336 ah khan Christmas ni ah an hmang ta a. Milem biakna ni kha Christmas lei leh van lal ber pianna ni lawm nan an hmang a, a luah lan ta a ni a. Tichuan tun thleng hian kan hmang chho ta zel a ni. Tin, Mizoramah hian 1903 kha Christmas kan hman tan a ni a. Kan hriat theuh angin 1999 June ni 25 ah Khuma leh Kharan baptisma an chang a. Chuta tanga kum li kum nga ral ta 1903 mah khanin Christmas kan hmang tan a. Khati hun lai khanin Mission sap te An nupui hmeichhia ih paruk te nen, mission sap pakua te nen, tin Khasi Kristian pasarih te nen, Bengali Kristian pathum te nen, Mizo Kristian 11 te nen, an zavaiin mi 36 in Krismas bul hi an lo tan a ni. Mission vengah khuan. Tin, an ziak dan chuan cheng 50 in vawk pathum an lei a, mi 36 in vawk pathum engtin an ei theng le ka tia ziak ka siar chuan an rep viau pawh a ni mai thei a, tin an nawn tluk tluk pawh a ni mai thei a, khatiang khan naupang te nen hlim takin bul an lo tan a. Tunlai hun nena tehkhin chuan a bei tham hle awm e. Hei tunah chuan Covid 19 avangin Christmas lawmna ruai pawh kan hreh thei lo va, tin khawlai pawh mawi taka kumna kan chei thin ang khan kan chei lem lo va. Tin, thil thar, thawmhnaw thar han lei vel te pawh A lei tawk chu awm mah sela kum dang angin kan par mawi lem lo va, hei kan thalaite bengvarin biakin chu i a dan chei a, keiniah chuan veng dangah pawh a ni tho vang a, kan hman dan pawh a khuar thlak hle in a ngaih theih a. Amaherawh chu Krismas tak tak hi chu reh ruih mai nia. Thupuan bungriat kan chhiar chuanin Lal Isua'n chhinchhiahna pasarih Lalthutpha thu kut ding lama mi a lak lai tak khan an haw haw dup hup hup lo, an zai thup thup lo. An inchei parin an pungkhawm luai luai lem lo. Dar chanve lai van a reh thup mai ni tih kan hria a. Chu chu Krismas hmasa ber van atanga an lo hman dan a ni a. Reh thup mai a. Tuna Covid 19 avanga kan reh ruih pawh hi A lanna tlang dang atanga an thlir chuan Krismas hmel lo lang thawt a ni tiin a hrilhfiah thei awm e. Hei hla pakhat zan thiang reh lai takin Silent Night tih phuahtu hi Roman Catholic Father Joseph a ni a. Mahni chu a phuah chhan leh a phuah dan ka chhiar ngaihnawm deuh mai a ni a, tawite kan tarlan duh chu. Saint Nicholas biakinah zanlai inkhawm Christmas ni takin a awm dawn a, an rimawi tum thin a kha a lo chhe tlat mai a, Father chuan a va hmu hmasa ber a. Zai tur te leh eng eng emaw ti tur te khan in hruat ram laklawh tawh si a. An rimawi a chhiat avangin khang zawng zawng kha hnawl a ngai ta a. Siam tha tu tur an ko dawn se inkhawm ban a lo thleng chauh tur kha an si a. A rilru buai hle mai. Pindanah a va lut a, a va tawngtai a. Chutah rilru a lo awm chu Silent Night hi a ni. Zan thiang leh lai takin enna lo thleng ta. Hraite rawn chawi chu nun hnemin nau thianghlim ngilnei leh zaidam remna lalfa chu tih hi a phuah chhuak ta a. Tunah chuan Krismas lah hian khawvel deng chhuaktu la chul lo tur a lo ni ta reng mai. Khawi atanga phuah nge kan tih chuan Covid 19 reh ruih mai hnuaiah rimawi tel lo, hup hup leh huau huau tel lo zan thiang rehah engmahin a pawlh nut loh Lal Isua Krista a hlang a, Krista ruai chhehna hmunah Krismas a inpuang a ni. Chuvangin, he kan ram pawi reh ruih mah ila, chhandamtu a piang ta tih hi mimal nunah chhungkuaah kan awmna hmun apiangah he zan thiang reh ah hian Krismas tak tak a hman thei zawk awm mang e aw tiin tih ka ngaihtuah a, chu chu kan sawi lang a ni. Krismas hmasa ber lei a mi an hman dan pawh kha Bethlehem dai rehah zanah eng a lo eng a, a hmangtute lah chu mi tlemte Berampu te an ni a, van mite nen joint meeting neiin Khawvel miten kha kha an hre lo. Zan thiang reh lai takin a ni leh zel a ni tih kan hria a. Chuvang chuanin a lawmna ruai te thehin hup hup leh huau huau ti thei lo mah ila, mimal nun theuhah chhandamtu a piang ta tih hi kan ngaihtuah ho a ngai a ni. Le kan thupuiah kal ila. Kan Bible chhiarah khan a tirin thu a awm, thu chu Pathian a ni. Chu mi chu a tirin Pathian hnenah a awm. Thu chu tisa lo changa kan zingah a awm ta a tih kan kan chhiar a. Incarnation an ti a, mithiamte chuan Theological term pawimawh tak a tel lo a Pathian thu zir theih miah loh a ni a. Incarnation tisa channa kan tih hi. Hei mithiamte chuan ti hian an sawi a, Pathian hi a thu nen a inthen hrang thei lo. Keini chu keimahni leh kan thu hi a inthen hrang a. Dikna kan sawi vak a, mahni kan dik lo thei a. Rinawmna kan sawi chiam chiam a, a sawitu kha a rinawm lo thei a. Pathian chu a thu a kha tak nei a ni a. Hei Logos kan tih pawh hi thu tihna mai a nia. Thupuanah chuan Isua pawh hi a hmingah, a hmingah chuan Pathian thu a ti a ni a. Logos a ni Isua kha, Pathian thu a ni. Tak nei a ni a. Entir nan silai hi kan keng a, kan han kap ta a, ih silai atang khan a mu a lo chhuak a, ramsa kha a va kap hlum ta a, a puak dur a, a puak ringawt ah khan a tawp lo, a mu kal kha a pawimawh a, a tih tur a va ti ta a. Chutiang bawk chuan Pathian hian thu a sawi a. A thu chu nunna a ni a, tak nei a ni a. Zawlnei Sai chuan Pathian thu reng reng thil tih theih nei lovin a hnenah kir leh ngai lo a ti a. Chuti nih chuan Pathian thu tisa a lo chang hi Lal Isua tak neia kan lo hmuh khawvelin a lo hmelhriat a ni a. Van atangin Pathian fapa mal neih chhun Pathian thu a kha tak neiin khawvel a lo kal a, chu chu khawvelin a lo hmu ta tihna a ni a. Chu chu khawvel mite hian an hrethiam lo a ni. Sakhaw dang zawng zawng te hian incarnation hi an nei ve lo. A neih teuh ber chu Hindu ho hi an ni a, Avatar an tia an term ah chuanin tunah Vishnu te hi satel ah a chang, sangha te a chang thei an ti a, mihring a chan kha an nei ve lo a. Tin, an neih zawkah chuanin Hei Rama kan tih te, Krishna kan tih te hi an thih hnuah Pathianah an chang an ti a. Hetia mihring a lo piang, an lo thang lian zel lo thia Pathian an chang ta hi chu an nei ve khawp mai a. Amaherawhchu khabi letling hlauh khan keini Kristian sakhua chuan Pathian kha mihringah lo chang zawk a ni. Mihring kha Pathianah chang ni lovin, Pathian meuh kha mihringah lo chang a, Bethlehem-ah khan ranthleng kha a rawn luah a. Hei khawvel miten sakhaw dangte chuan Kristiante an hmusitna a ni a. Kristiante Pathian chu biak tlak a ni lo. Anmahni anga mihringa chang, biak theih khawih theih, thi thei Pathian. An Pathian a thi a, hei Lalpa zan sacrament kan sem te hi an Pathian sa te an ei mai mai Kristian te chuan an ti a. Khawvel mite thlirna chuan a awm ang ve hle mai, mahni Pathian sa ei ho min ti mai a ni. Amaherawh chu kan Kristian theology ah chuan a ril lai ber leh a thuk lai ber leh a mak lai ber chu thu tisa a changa ranthleng a lo mu lai kha a ni. Hla phuahtu chuan rangkachak lal lukhum aiin a hling lukhum a mawi zawk e. Khawvel mawina lai ber ai pawn a tlawm lai ber pawh mawi zawk a ti a. Khawvel mite hmusitna lai ber ranthleng a rawn luah lai hi kan Pathian mawina a ni. Hmun tlawm ber. Kan chairman in tawngtaina a sawi tak ang khan vana la lukhum zawm chho tu chu ran hleng kha a ni a, ran in a awm a ni a, hmun bawlhhlawh a ni a, hnar hup chunga awmna tur chi a ni a, riah nan tumah an hmang ngai lo a. Hmun bawlhhlawh leh hmun tlawm ber kha Ranthlengah Lal Isua a mut atang khan hmun mawi ber Ranthleng kan tih chuan Kristian rilruah chuan suai a awm ta tlat mai a ni. Tin, Kraws-a thihna te hi thihna zahthlak leh thihna chhe ber, thihna mualpho thlak ber Kraws-a tuar te chu an chhungte chhung leh chhawng nih pawh an duh lo. Mihring hmelma, engti zawnga teh pawh thi tlak ka ngaih te thih nan a nih avangin ngainat an hlawh lo chauh pawh ni loin chil chhak leh endawng an hlawh a ni. Mahse, Ranthleng a mu Isua Kraws a a mut ve atang khan Aw tlangmawi Kalvari miten hmusit mahse tiin Van leh khawvel a inzawm a, hmun bawlhhlawh ber mai chu hmun thianghlim ber, hmun ngainat awm ber a lo chang ta tlat mai a ni. Isua a thlenna apiangah danglamna a thleng thin. Chu chu ni avangin chu Krismas lo chhuanna bul incarnation hi a ngaihnawm lutuk a, keiliak rual chuan a then pawh kan hre thei lo a ni. Kha kha a thawi a kan sawi ni sela, kan Pathian hi zawl nei sai sawi angin remruat tu maka a ni a. A remruat dan hi a mak em em mai a, ranthleng leh kraws hi ka te rawn thlan kher mihring te chhandam nan tih hi zawhna tawp thei lo a ni. A mak em em na chu siamtu kha a siamah a lo chang tlat mai a. Tunah hian mistiriin kan pulpit te siam a. A siamtu mistiri kha pulpit-ah a chang duh ang em? Dawhkan te siam a, a siam dawhkanah khan a chang duh ang em? Vawikhat chu Billy Graham-a leh a fapa an leng dun a. Billy Graham-a fapa chuan kalkawngah fanghmir a rap hlum ta hlauh mai a. Ka pa a pawi lutuk, ka khawngaih lutuk, ka pa, ka pa ding teh a pawi lutuk ka ti a. Fanghmir ta tawp tawp kha a thlir reng a, a fapa chuan Billy-a chhanna chuan, Mama, Fanghmir chu i khawngaih hle em ni? a ti a. Ka khawngaih khawp mai ka pa ka tih palh a ni a ti a. A pa chuan, A ni leh mama, Fangmir i khawngaih hle chuan Fangmira i chang duh ngem ti? Ka pa ka duh lo ti. Mihring kha Fangmira chang tur chuan thil theih loh, thil duhawm lo a ni. Mahse kan Pathian chu a siam mihringah lo chang tlat mai a ni. Chhandamtu a piang ta, a thuk lutuk, kan sawi fiah thei lo, a ril lutuk, kan finna in a daih lo. Siamtu kha a siam mihringah lo chang a, leilung siamtu kha leilungah an zalh a, tui siamtu kha tui a hal a, a va mak em? Pate chuan mak a ti lutuk a, Lalber te Lalber leh Zion roreltu engti awm thei nge mihringah? Tukin chu ka dawhkan ka bial he lai ka sa ka mittui a tla hial mai. Lalber te Lalber Zion roreltu kha engtin nge mihringah a lo chan? Ngaihtuahin hnuk a ul a ni tirh u. A mak a ril thuin kan sawi thei lo. A siam mihring a lo chang a, chhandamtu a lo piang ta nih chu. A mak hle mai, a ropui hle mai tukin zing hi. Ngaihtuah chian poh leh kan ngaihtuah thiam lo tial tial mai a ni. Hla phuahtu pawhin. Lalber leh remtu ruang an phumin ka thla chumi chu ngaihtuah la. Amah leilung a her lai leilungah amah an zalh a. Nunna petu chuan ti thi a thawh lehna ropui chuan phum chatuanin remna lo ni chungnung berin mihring a hum. A ril reih reih hle mai. Ka thla chumi chu ngaihtuah rawh. Tui siamtu khan ka tui a hal a ti a. Ranthleng siamtu, leilung siamtu kha siam ranthlenga khan an zalh a. Chu aia mak chu Philipia hian tirhkoh pawl nan a sawi. Hetiang a tawi zawngin sawi ta ila. Ani chuan Pathian a ngawm a, Pathian tlukawm chu thil thlak hleih hlelh thei a ruat lo va. Mihring te anga lo piangin bawi anga insiam a, thi khawp hial a thu zawmin kraws a thihna ngei chu ti hian i ngaihtuah teh ang. Pathian leh mihring inkar hlat lam hi. Chhim leh bar aia zau chhut sen lo a inhlat. Keini chu nimin apiang vawiin a dam naktu ka thi tur kan ni a. Pathian chu bul leh tawp nei lo, Alpha leh Omega a ni a. Kan inkar a hle em a ni. Mahse, mihring anga lo piangin, mihringa incarnate-in, mihringa lo changin a tih hi a thuk lutuk asin, a inhlat lam ngaihtuah chuan. A nih leh mihring rau rauah pawh mihring leh bawi inkar hi ngaihtuah teh ang. Tun hmain Negro ho chu mingo ho ten bawiah an nei a. Abraham Lincoln America sawmparukna lo lal khan bawi chhuahna Jubilee a tum a. Sangha 1950 chho velah Martin Luther King Junior ten an rawn chhun zo a. Tunah chuan mingo in midum ho salah an nei tawh lo va. Sal chu kan hria a, tirh chhiah an ni a. Pu ten hna hnuai hnung ber an thawk a phun nawi ngai lo va. Thawina bawi a lut a, pu te hnial khar khar ngai lo va. Mihring rau rau ah pawh mihring pangai leh sal inkar chu hla tak a ni. Mahse ngai teh, kan la Lisuai ngai teh. Mihringah lo piang mai na len bawi anga insiam a ti leh ta anih chu. Mihring rau rau ah pawh mihring pangngai dinhmun ni loin bawi dinhmun a rawn ding a. Philippi bung hniah khan kan hmu. Tichuan ti hian a ti leh teh ang. Bawi rau rau ah pawh bawi thuawi leh bawi pangngai an la awm. Bawi thuawi ho chu bawi beng verh an ti. Bawi zawng zawngin beng an verh lo. Bawi beng verh ho chu an bawihpui te pawn an tir dawt dawt thei. Mi tirh hnial thiang lo a ni. Ka ek paih rawh pawh ti se paih mai tur leh bawi beng verh ho chu. An beng an verh va chuan khawiah pawh kal se naupang te pawhin beng hre lawl lawl se an beng leh thiang lo. Dawr zawrin an zawr thlap tur a ni. An pu ten ka thi ai thi rawh an tih pawhin an thi mai tur a ni bawi beng vel ho chu. Bawi rau rau pawh bawi veng ber leh bawi pangngai inkar chu hla tak a ni. Ani chuti tih chhul ngai teh kan la Isua kha mihring a lo piang mai lo bawi anga insiam a, bawi chauh pawh ni loin thi khawp hialin thu a zawm. Bawi beng vel a insiam a nih chu Lal Isua chu. Ka sawi thiam lo, a thuk lutuk, a ril lutuk. Keimahni mihring pangngai bakah bawih beng vel thi khawp hial a thu zawm. Chu chu ni tin ko Poland uar deuh mai a sawi chu. Chu mi avang chuan mitin, lei a mite, lei hnuai a mite, Pathian hman thingthit a Pa Pathian an sawi maw, Isua chu Lal a ni tih an sawi mawi theihna tur a ni ta hlauh si nih chu. Chuti khawp mai a, tlawmna in a nek chep, a nek sawr, khawvel mite en dawng, misual ber bawih bengverh dinhmu lo ding kha. Vana mite leh mite Pa Pathian hma thingthia Isua chu lal a ni tih an puan theihna tur a ni ta hlauh a ni. Kristian daih a ropui mang e. Nang leh ke a chanvo hi a va ropui em? Chu tak chu ni zawna khan thu chu tisa ah a lo chal kan zing a awm ta. Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu khawngaih leh thu takin a khat. Kan zing a awm ta. Zawlnei Saibung Saisang 14 ah khan a hming lo sak lawk diamah chuan a hmingah nula thianghlim a rai anga hmingah Immanuela an sa ang. Immanuela chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Kan zingah awm ta Zawna sawi nen inang a ni a. He leh hian a lo kal ngawt ni lo a, vawiin hian misual ber hnenah pawh awm duh, uire hnenah pawh awm duh, tualthat hnenah pawh awm duh, engti zawng pawh khawvelin an endawng leh thi tlak an ngaih hnenah pawh awm duh. Kan nei te a va ropui em ve aw, tukin zingah hian Zawlnei Sai lehkhabu bung 44 sang li ah khan hei kan hmu. Kei Lalpa a hmasa ber leh a hnunung bera hnen a awm hi ka ni ti. Vawiin hi atanga ngaithlatute pawhin hei ngaihtuah ang u. Mite endawng leh thinhrik, mite kawmsen leh hnawl i ni mai thei. I bulah mite an tlang nel lovin midang bulah pawh i tlang nel lo a ni mai thei. I mawl avangin emaw i rethei avangin emaw a ni lo leh sualna rapthlak tak i daiin humsual i dai rih pawh a ni mai thei. I hnenah Pathian a awm a nih chu. A hmasa ber leh a hnuhnung ber hnen a awm hi ka ni. Mite kalsan daih tawh mite kalsan a hnukhawi niin in hre mai thei. I hnung lam hawi rawh. I hnungah Isua awm a nih chu. Thu chu tisa changa i hnenah awm, Immanuela chu ka hnena Pathian awm tihna a ni. A ni, dam lovin vawiin te pawh i dam chhuak lo tawh lo turin ngai mai thei. I hmabak i thlirin i rum, i kalsan tur i thlirin i tu leh fai unau te i ngaiin i rilru a buai nuai nuai a ni mai thei. I hnenah Pathian a awm. Krismas kan hmang mek a ni. Immanuela chu kan hnenah Pathian a awm tihna a nih chu. Hnuhnung bera inhriat pawn i hnunga insawm a, hmasa falna mi ka tuar ang hi mite an tuar lo ang tia inngaihtuah ulh chang pawn i hma Isua a awm a nih chu. Thu chu tisa lo chang kan zing a awm ta. Chu chu ni, ICU chhung a awm mai thei. ICU chhung kha Bethel tan hmang rawh. ICU ah khan i hnenah Lalpa a awm a ni. Thu chu tisa lo chang kan zingah awm. William Barclay-a pawhin Isua awm nei van a ni mai. Isua awm loh nei hrem hmun a ni leh mai a ti. A hrilhfiah sam mek mai a van leh hrem hmun hi. Hrem hmun hrehawmna tur chu Isua awm ve tawh lo. Vanram nawmna hi chu Isua hnena awm a ni. Chuvangin vawi nen thu chu tisa lo chang kan hnena awm. I mimal nunah khan ngaihtuah rawh. Vawinia hian ruai ropui tak theiin hup hup leh huau huauin Krismas hmang thei lo mah ila, i natna khumah khan i hnenah Isua a awm a. Khawvel ruai ai chuan Krista ruai lo thleh rawih awmna hmunah khan i hnenah Isua awm, Isua hnenah i awm. Mahnia khan Central KTP ten Pathian hnaih crusade an nei a, TV ah khan. An sawi lai ka rilru lo awm reng chu Pathian kan hlat apiang hian problem kan ngah. Pathian kan hnaih hian problem kan nei lo. Natna khirh ber pawh Pathian bulah chuan. Heng Isua zara ka ta tiin kan pawm thlap thei. Kan thih dawn pawhin hlim takin a hming ka puang ang, ka thih mek lai pawhin tiin hlimin kan zai thei. Engatinge tukin zingin harsa nei ngah em em inchhut teh. Engatinge i rilru a buai, i fate sualna vang emaw, sum in neih lo vang emaw, i taksa hrisel lo vang emaw, i nitin hna leh sawrkhar office ah emaw, engatinge i rilru a hah em em he zawh nei chhang teh. A chhan chu i hnenah Isua a awm asin. Isua bula awm i nih chuan khang problem zawng zawng kha a hmachhawn dan i hre ngei ngei ang. Pathian i hlat a ni lo maw? Lo hna erawh he Krismas ni ah hian thu chu tisa lo chang kan zingah awm Pa famal nei ropui angin a ropui zia kan muak khawngaih leh thu tangin a khat. Chu chu kan hnen a awm chuan engtinge hla phuahtuin a tih? Nang i awm chuan lei van a chang thin a ti tawp mai a ni. Vawiin hi a va ropui tehlul em? Chhandamtu pian ni a ni. Tichuan a tawp berah chuan ti tawh mai ang. Chhandamtu vawinia hian khawvel a lo piang a, hmanah chuan Bethlehem ranthleng a rawn luh a, tunah hian khawnge pian a duh tin zawt ta ila, a pianna hmun tur chu i thinlung leh ka thinlungah lal thar nih a duh. Lal Isua lo pian zan khan hming ziak turin hei Rom ho danah chuan kum 14 danah hming an ziak, census an nei. 14 danah an census dawn chuan mahni pianna khua theuh an pan angai. Mari te Josefa te pawh hi Bethlehem a piang an nih avangin Nazareth atangin tian An pan vang vang a, hming ziak turin Bethlehem khawte takte chu Davida khua a nih avangin a piang pawn tam tawh a, Bethlehem khua an leng lo. Puanin an kai a khual buk pawh an khat vek a ni tih kan hria. Judate thawnthuah chuan Tikhan Lal Isua leh aw Lal Isua nu leh pa chu hming ziak tuna an kal a, Mari rai cheuh chung nen khualbuk an va dil ve a. Khualbuk vengtu chuan, Ka pu, official ho, milian ho an khat zo vek tawh. Nangni ang mi rethei tan hmun awm ve tawh lo. Mari mittui a tla ni, an ti a. A raipuar cheu siakin a hun tawh bawk si. Mitthlain an thlir ila, a bula ran dahna ranthleng an hai fai nawk nawk a. Changel te awm ve, changel hnah te chuan phah ve mahna. Tah chuan an mut ta ni tur a ni. Kan sawi duh tak chu Vawiina Lal Isua chu khuta Bethlehem ran thleng a piang lovin i thinlung leh ka thinlungah hian pian thar a duh a. Amah chu kan thinlung te khualbuk vengtu ang khan mikhual a lo khah chuan, khawvel thil a lo khah chuan Isua kha piang thei lo vang. Isua pian thei lo chuan kan zing a awm thei lo ang. Christmas hi a ruakin kan hmang ngei ang. December ni 25 chu kan hmang liam ang a, March kan hmang miah lo ang. Chuvangin vawiinei thinlung leh ka thinlung khual buk hi Lal Isua pianna atana kan e thil dang a khat kha kan ti ruang ngai ni. Isu, vawiinah hian ka thinlung bawng inah lo piang thar leh nang kan chatuan lal turin ti a, vawiinni ni chhinchhiah tlak, khami December ni 25 sang ni 20 atang tak khan ni tiang ka danglam tak ni tih hi he ni hian nangmah khanin a bat che a, amah nangmah khan a dil che a, ngaite kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria ko hawn chuan a hnenah ka lut ang. A hnenah zanriah ka ei ang. Khata zanriah ei tih kha Krismas hi a ni ta nih chu. Krista ruai tihna a ni a. Kan thinlung hi khualbuk vengtu ang khanin mikhual ila khah chuan mikhual sum leh pai, mikhual damchhung ropuina lem, mikhual rilru tha lo pui pui, mikhual zu leh sa, mikhual nula tlangval nawm chenna, mikhual chi hrang hrang kan lo hnawh khah chuan Vawiin hi ni thian fai ang u, kha lal a lo lut dawn a nia, lal a lo kal dawn a ni lo inhring rawh. I thinlung chhungril berah khan Isua'n thu nei a duh. Pa famal nei ropui anga ropui zia kan hmuh chian theihna turin Hlaphuahtu chuan khualbuk vengtu suih lungmawlin engtinge tih kha puan ang a hnawl ta e. Khualbuk vengtu ui lawm ni tlantu mual liam tur kha amah vanga khawvel dam theihna kha vawiin hian nang leh kei hian kan thinlung te kan khar khip a. Khualbuk vengtu ang khan Lal Isua kan hnar mai chuan nakinah chuan kan va ui dawn em, kan mamawh leh tho tho tur a ni si a. Chuvangin chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tiah hian he Taluka Bungnia van miten Krismas hmanna duhsakna thuchah min zirtir kha. Chungnung bera Pathian ropui takin awm rawh se, lei chunga lawm em em mihringte nen a rem thu leng rawh se. Chungnung bera Pathian ropuia kan dahna hmun apiang hian kan bul vela in rem thu leng mai ni. Tukin zing kan chhung inkhawmna chuan ka sawi chiam tawh hei hi. U leh nau karah pawh Chungnung berah Pathian ropuia kan dahna hmun a inrem na a awm. Rawngbawltute kohhran ho zingah pawh ka thei ve, ka chang ve dawn. Mahni kan indah na neuh neuh awm thin. Chungnung berah Pathian ropui bera kan dahna hmunah hahdam thlap mai ni kohhran hote pawh hi. Tin, kan politics khelhna te pawh hian chungnung bera mihring kan indahna hmun apiangah buaina awm ngei ngei. Chungnung bera Lalpa awmna hmunah kan politics te a dik tlat mai ni. Office ah te pawh ni, kan tualzah nunah pawhin ni. Chuvain a ngelte au hla lei hian chungnung berah Lalpa hi ropui ber sela, tichuan inzingah remna leng ang a ti. America inthlan te kan hria a, November ni thuma inthlang a tun thlengin la inset fel thei miah lo mai a ni. Engvang nge kan tih chuan chungnung berah mihring an indah tlat a ni. Chungnung berah Pathian ropui takin dah sela, an zingah khan remna leng mai tur. Chuvangin he Krismas lawmawm takah hian kan ram pawh hian chungnung berah tu emaw dah lovin kan Pathian hi dah ila, tichuan kan ramah hian remna leng ang a, chhandamtu apiang ta Lal Krista chu tih hi a neitu kan ni ang a, a hmang tangkaitu kan ni dawn a ni. Lalpan kan zatan a thu malsawm rawh se. Amen.